Ka channel clear tu te chi bai vek ule me sadot skin care ka nia ole tun chu ma chuanin third year anniversary lom na lam thu kan seng tun chu ma chuanin ole hei ka channel kum thu ma lo tling ta pathian chara chu enge ka jin kong te ka ron soi ve mai dona ka ron ti dona ni chu skin care lampang kan soi lo wanga I ma se ka kal kong te ka ron channel din dan te pon yang chu tiang ka ron share ve mai don chuwa ka ron channel kum thum tlin lom dan enge aram chang ema chu ka ron soi ve dona khongai na top thlen milen sak don nia ole tun chum ka video chu a lok thak don lawa kan soi nga langa a lok thak don lawa a beng war thak wak viau don lo boka ti teng angai thatu tan a boring mai thei boka nin lama te pokal thei mai thei ni ma se milo en sak chang tho la kan ti nge chuanin ka channel hi ma sain ka soi du chu mani akhan quiz ka ron tia engtik ni le tha nge ka channel hi ka din ka tia ka siam ka tia me ni som pasari ron ti khan nual ani achan chu nu tuka achan chu YouTube account ka siam ni kha ni kha ka channel a pol lang ta ni chu ma se kapom lo ke ma khanin achan chu channel kala siam lo account ka siam chawnia mo account ka hong chawnia ti chuanin engtik ni le tha nge din kan ti chuan siam ka channel hi ka siam ka ti kan ti chuan ka video ka channel bulin chan na tura ka video ka upload na ma sabel ka channel lo in chan na tura ka video upload ka channel lo in chan na tura ka video ron upload ma sak bel khamini kha ke chuanin ka channel din nia kapomani chu me ni som pakwa voin ni ang hi nia zani nang hun hi nia zanda saria nilo zandal sari le chan venge daviat ni tang ka sia zandavia ta upload ve papa mai bol chung chang kha ka han upload ve papa ka base ain ka channel hi ti meng he ka channel hi chu ngai dan hi ka nei ve tho ke ma po hian in mi zong tuina ani lawa mi zong ngai thak pe ani lawa mi zong ron thlir thei tur kha ni lawa the ani lo ti lema a pe om don lawa mi zong tan tui thil tui he munom ti han thlir chi po kha ni wak chong si lawa mi ti tlerol pakhat lo ti tlerol pakhat lo ti lo chong char khan en tur khan me ka chayang ron lu kha chunin a boring le ngai na lo tan pe chunin boring don lu tuka an niom don lu tuka chu wang chunin viewers te subscriber te hi hey ka be se sang lo ni chu ma se ka be se ain pathian ni mal ni soma ka nei tha thei zela tun thleng hian min support tu tam takin na ti ka hria kalom khop maya ka channel kal zel theina chan poi ka subscriber te le ka viewers te tin ka member te min support an tu te India chuwang chuanin ka tan hian in hlu em ania in chunga lom thu kan sei tel bok duwa ti chuanin khati lai chin kha du tok rila soibel tu rom chuan kina kan la ron shut na lenga adin dan te han soive shim shimila ka te kala soi po ka shela ka channel din dan le ka din chan te ponianga ka din dan kan soi photanga channel hi YouTube account kan siama video upload chuan channel ani thei mai zela channel hi chu mana ka chu mi ma chu the mi skin care channel ka ti ma hian carpool karaoke channel hi ka siam to a rei to YouTube la ma ron la chan ti don vel ani mai thei ni ala lar vak lo na chuan motor kha chung khan kan zaya ka account pakhata a oma ala renga kala delete chong lo wain du chuan len thei lung rat pa te ka kan sa ka ra kan zaya ke mate khan anuam kha ka ti ve he YouTube lampang content siam khan nuam ka ti na kha re ve to nuam ka lo ti ve chin shim shim bok ani kha milo shia sakula kan sui ve shim shim bok do engwai nge skin care ron ti hey la du wanga mi te po khain lo ti the ma se kha tiang kha ani big lawa content siam khan nuam kha kan ti ve shim shim YouTube ate tiang channel alo siam ma lo te lo nei the ta pi ka chonin anuam le zo la ni chumo ti chuanin ka din dan hi hei din dan bak pom lawa ka in ngai to ve na sal tuka engtin nge ke ma chuanin engtin nge ka tinga hei
etinge bulka chonang etinge video po ama saber tu enge ka upload ti te po ka ngai tuan sal tu kani a skin care kha kan lo injil ve na ti meng mani to kan lo injil ve na kan poimo ma satur kha tam poimo ma saturang kha om theino la ni chu ma se mizo te na kan a nei tlang lon ber ti meng mai bol kha kha ning ka ril rut kha ne ta berak chu mi ron siam chu kan ti chonin I ka channel hi hetia for video te ron upload ta channel ron siam ve top kha kan ni big lawa kan tinge kan ni big lawa I ka ti chuanin I pathian hi ka ron ve na sa ti chuan channel te po ka siam don hianin I video ma sabel hi ka post ma hen ka upload ta chuan I ka post ma mi pui en thei tura ka ron da chwa ma hian ka channel hi he chu tianga function ne han hon til hloi te function ne han nan loi na kha ani lem lo wa YouTube channel te kha chu te han ti loi na chi kha ni lo wang ya ani lo wang khanin ka Bible sang du ber Philippi bung kha chang ruk thu hi ka chia ra chuan ka chong chaya pathian he na ka hlan ve to pa ka pathian he na ka channel hi ka kol tir ve to pa ni chu eng chen nge min thlen pui do na eng chen ka ti theyang eng chen nge ka kal pui theyang ti po ka ngai tua chuang lo ti khan bul ka chan ve roya I video pakhat mang khan video pakhat mang khan bul ka ron chan ve roya I ma se pathian chakna ringin kan tinge pathian chakna ringin ka ti ve to pa ke ma chuan theina tam lowa chuwang chuan kha ka in kha chianga chuwang chuan pathian a ka in khat to pa ka channel po hi enge pathian tu lam soina channel te ni lem lowa ma se chu ti ro chuan pathian hian mal min som em thunga ni ti hi kan soi duwa I mi pui te kal tlangin a chiang me ati ro ka subscriber te ka viewers te kal tlang hian pathian in mal min som chu chu ataka mutu ka nia I kalom ani kalom to pa pathian chunga le ka subscriber te chunga ka ti le pek chinang ti chuanin I ka din chan lama han lut ve thungila skin care te chu I a om renga product se po om renga nga tinge a channel I ron siam khel te point lo ti theya a tlei rol berin a rol thar berin a tlangwal berin nga tinge skin care a ron din chua pui ron tangau pui chiam te point lo ti theya din chan kha om ve a tianga hey I ron soi sat le kan ni lawa ti soi to chin ang khanin tum nei kha kan ni ve ni chumo I karil ro lian pe ra chuanin ka channel ka din chana karil ro lian pe ra chuanin chumi ma chuan tlem pan le lo kanga ke ma hi zai tui tuk kan ya te changin zai tui he zai aw ina po zai aw reng chin kan ya te kan upat chho no po kan zai chho sel ta tuna te po zai po la te kan tel ta ma se zai la ma khanin ka kal ta chuang lawa om zia chuanin e zon nang khan ka wa mang ta chuang lawa zai solo te pon aniang chumo engma ha ka wa mang chuang me lo zai lampang kha chu I zai po ka tel ba lo kha chu ka kal thui chuang lawa ni kum lama te chuan Vietnam video te po kan ti chhuak ka chian nu ne ma lak na tu chu kan nei thaw tu na puen zai lama hian kan sei ngal lo nga ma lak na tu chu kan nei thaw ma se ma ka la thei chi lawa ka la chan thei chi lawa pathian in remati chuan lo ti thoi te po ka tum ve nga ti ve shim hi ta tuma chu wang chuan ma ka lak thoi theina te po ha mi lo chong chai pu la ti chuanin ka din chu sei ta ang khain zai ka tui ma se zai lama han ka kal thuk ta lo zok ta ni chuanin pathian khan zai tur khanin mi lo ti lo po ni mai thei zai e jong tur khan mi lo ti lo te po ni mai theya ti chuanin lockdown ten ron ni chawa chumi ma chuan ke ma dil ro hianin zai lam ka ti ta lo ta sa enge mizo rama hian mizo mi pui te tan hian enge ka contribute thei ve ti hianin karil ri lo khat ve chin lu tu ka ni chu mizo tan hian ka mizo pui te tan hian enge ka contribute thei ve enge ka ti thei ve ang eng thil thang e ka ti sak ve thei ang eng thil lok na nge ka pek ve thei ang ti hi karil ru hian lo chin ni chu mo enge ti tur kha ka va she chuang lawa zai lama hang ka kal thuk pe chuang me lo zai ngai na via we ti lo kha chuanin hobby ang khan ka neya
e zo nan chon mang doni lang ka pe ka ring lawa ka hobby ani awang khanin ka wi do bok nen khan chuwang chuanin i hobby kha e zo nan man chon hobby khani the to lo ni nom lama te po han kal the do na mo chuwang chon kha te po ha ka ngai to ka ti kha khang wa te po khani ka ring chawa ti chuanin ti khang ka han ti zel ta kan o hun te lo liam zela chuanin covid lo ni chawa mitin mai kha nin hun ol tek po kha kan lo nga ta chuanin atin lo deuh mai skincare lama ka lut ta ka inzel chawa ka tui chho tul tu la ka tui em me chuanin ka ngai to ta mi kan man ta covid ania mi kan mana ina kanom mai maya mani tan khan hun kan seng mi boy tak tak chinde po ka mani tan hun kan seng man to ta ni chuanin ke mani taksa chalo lai te amoi lo lai te kha kanin mu chuak tan na samaya tin covid boro kina min chi awanga stress na sata wangte depression sata wangte chen ka chu mai te bol pop pop a covid wain ka mai bol mask ka wa mai ka bol te kan te vun kha kan boi pui chho ta thut mai ni covid an ron ni kha tin kein ka lo boi pui ve mek lai ni boka wang khanin covid te han zo se khati lai khanin material eng ma kala nei lawa phone tlong ka neya camera kan nei sa laptop nen hey video edit na tur kha om ve tlong ani chu video lo se ma se lights te hetiang setup na tur kha eng ma ka nei lawa tin lockdown lai lo ni le zel en khanin bung ro cha thlen te kha hara online te pe kha chonin delay na sa thei em khamo tin achang pe chonin lo thleng lo te nen return le thina ka tiang khania thil cha kha haro sa sia sang ni som ni kuma kha chonin channel siam kha ka tum lo shim shima ma se o khami kuma khan ma se khami kuma chang khanin siam tum na ka nei to ta ni chu siam du na ril ru ka nei tin ka ril ruwa ka lo pai ve rang chin ka lo von ve ka lo enge ka lo ngai to ve rang chin ka lo von ve rang chin mi zo te tan hian enge ka contribute the ve ka tho the ve ang enge ka pek ve the ang ti kha hey khami kha pathian in ka du na te ka ril ru te a shia skincare mang hian mi ron chang ni bel hian ka shia ke ma chuanin ti khanin channel siam du na ril ru te ka nei tin mi te vun a boy kha kan tam ani vun a boy vun a har sa nei kha kan tam em me chu ti ro chon skincare chapui pui kha lo tam to khop me ka hriat lo chapui pui kha lo tam lu to ka ma se ka hanzir chianga damdoi ka ti dermatologist ti mayang tena an man da enge mai har sa na nei chinana an man chapui pui ang kha kan le pha ka khanin lo tam to lu to ka kan ban pha ka khanin doctor cho po ni lo skincare nga khan atam tol to ka tiang base khan local na sat to ema wang khanin skincare brand so kha ti swal palle ti diklo pal kha a ol ta ni a ol lu tuk ta tun thleng pon kan la hre lo te ro chen kha chuan in kan lam mang swal fawa khang song song te kha soi chul ti na kha ka nei a tin share angai ka share lo chuan chumi chuan alo mang swal anga avuna chat pha zo nga vun cha deuh anei du awang khan vun cha anei theina tur ai khanin vun nge vun cha nei atum lo ta khanin a vun kha ati chele thlau theini ti te kha ka zir chena khan kan hre chiang chhota ti mayang ka lu chil nu tak tak khan thil kha akal swal thei doi ni christian cheu po pol chhuak ka om theya te ro tin peng swal akal swal pol te po om theya chuwang chuanin skincare a phei chun akal swal doi thei pen swal doi theya chuwang chuanin channel siama khatiang ron soi du na khana sa takin ka thinu khana khata chu pathian pun ka du na tele ka ril ro ka lo ve kham in shiat pui ni hian cheng takin ka hria chumi chu skincare mangi mi ron changa mi ron tian in ma soi thei turin min buat se ka ti top mai pathian hian in mo chu aro pui ka tina lai ne ke ma bi ka chon pathian ro pui na ka hmuna sa min om pui na le tun thleng kum thum mel min mu tir thei hi ka lom topa dam le khsel thatakin channel kum thum mel ka thleng ka mang thleng thei hi ka lom top ani chu ti chuanin
kan la tizel tura po ngai la pathian sa rangan damanga tin in support na te po ha kan la ma mo zel dona chuwang chuan e indu lo zong deuh te kan lo soi te mo kan lo khak sol deuh te po ni chuan ngai dam kan ding hala chuti ro chuan lo enge i min lo hozui lo a min lo ngei zui lo a mo channel te min lo la en sak sham tur hang kan som zui du bok chewa ngala na ti chuanin i o kadin chan chu mizo te tan hian enge ka ti ve theyang ti ril ru ka ne changa ron chhuak ani ber ta ni chumo he channel lo pian chhona chan hi chu thei to phi chhuwa hi ka tum to pani chu channel kan siam ta sa ka tia har chan ne chi sang mishing in kan tok thea begin skin care o kan line ka line bi ka o kha ho kha i tian mi pui ma ka ti chhuwa chuan zona tam tak te po ka dong thei don ti kha kan chia ma se experience nei lo chuan lo in bot se lo kha har ve lu tu ni chu chan chu i kan zir chuak meo lo a doctor tiang in kan zir chuak lo a dermatologist in kan zir chuak ve lo a skin problem song thei om thei po ha kan shekim bik lo ani chumo ga ni chuanin ma se a skin care line ang zonga i bol duk teng vel he chu kan she ve lu tuk thawa ma se enge a chunil a ron siam tu te mo ana zong khan i chen khat pe pe chu ko chung lampang fel lo wang te lo di dei thei ta ya te ha khatiang te ha kan wa i enge i kan wa she ve si se lo wa kan shiat kha pon loi ve me kan ti tir phe kha chuan chuwang chuanin i risk lak tak me kha ngai ni chuwang chuan YouTube channel ka siam ha hianin sang ni som ni September nge October thla khan WhatsApp group a hian skincare group ka siam to pa skincare group siam masa pel kan i hialin ka ringa khati hun lai khan skincare group hi mi zong om theina skincare group hi aom ka shelo khati hun lai khan motin skincare hlang soina khati hun lai khan in kema de utso khan post ka sema zona zo tur hi an shelo ka WhatsApp group member de khanin zona zo tur khan la shelo tu kani ti khan vitamin C chatna te ka han post a ceramides enge ni na te niacinamide ti khan active si sang ka kan post sawa ngai enge member kan tam kan tam hloi lawa somnga changa sain kal vel kha kan ni china chuan member en ko zolo de ka hlawa chuan ka shout out du lo china ni chu Instagram ate po khan link te po ka pe chhuak vak lawa ka share vak ngai lawa ta ni chu tuna te chuan YouTube ate po kan da to ta ka channel ka video upload thata pianga hianin ka link ka WhatsApp group link kha chu omzia to ta ka ti hun lai kha chuan kan la junior ve bok nen ti to me te ang asoyol samdan i mi zong chom thei he mi zong har satna su kyang thei tu ha kan lan lo tuna po kan ni chuang lawa kan ni mi alo ta ka ti la pe chu kan lan ni lo le zo la ni chu ti chuanin i ma se kan tui ema bang khan kha tiang group te khan siama ti khan skincare ho te khan post so ta china ma se rinai ta khanin an lo tui pui ve an lo hlok pui ve thei lu tu ka member chun te kha chuanin i alom chin ka ti metin kan hlim chin bok ani ka skincare group siam na te chu kan hlim chin bok ni bok na tu hi tam china anuam ka ti ti khan kan tui chho zela ti chuanin ril ruwa YouTube channel siam tum na ril ru kha alio lo nei sa tu nen khan alian chhotel te kha tia group hey mi tamwak lo poina mi som thum vel poina enge an lo tui kha chuanin phurna kha mi lo pe ve ni chu mani tuina lo ni bok nen ti chuanin channel te ka han siam chhota me ni som pakwa sang ni som ni pakata video ma sabel kan upload ta ti chuan ti khan mi ten mi lo she ve zela ti khan kan lo kan channel te po subscriber te viewers te lo pung ve zela alo mom ka til tu ka tun din hun ka thleng thei po hi i pathian le ka subscriber te ka chung te wangan ne i min support reng tu teng tik lai po min support tu te wang chaw ni chu i chunga hian lom thu soi sen lo ka ba kan ti le chi tange o zain chu lom thu kan in shil mol mai dan ani ka lom ema i channel te kan han post sa YouTube i video te kan han post sa in lo lom ema in mamo ang tak te kan lo sei fu cham pe chen lo lom ema khatiang ang reng kha kan ni zanin chumo i ka lom to pani ti chuanin i o khatiang han ka din chan te chu han du tok tam mai la chuanin viewers a hianin ka base lo deuh hianin ka rin lo deuh hi an lo oma no pang te po hianin ka channel te hin lo en ve china no pang tan hian ka ngei to hianin a boring an ti lo mon le ti te ka ngei to china chu ti ro chuanin enge a hmunom live yo tu te hi le te ka ti china
no pang ta na han en chak ngoi na tur thi ka tho lo ni ka channel a hian mo yang ka ron thu to pa ka ron se chan skin care ka ron te chan le product kan review khati deuh tlong zel kha kania hei ati hmu nam tur hian a screen te pawh ka thlak ngai lo a screen ti lema hei thil dang te pawh picture dang te pawh ka ti lang vak ngai lo ta scene dang te pawh hi lang ngak vak ngai lo ta ka channel a pe hi chuanin simple ve top ta te ka ron chua ka ron chonga du ka ron suya ti mai yang ti hang kan ti liam zo a kan du tok le top zel kha nia ma se no pang ina an lo en ve chin te no pawh ina min lo hria hi a lo mom ka a ro pui dang dai ka tia ka phu lo mal som na ka tia no pangina an en hi ka be sei lo shim shima ma se an lo en ve zel te kha ka lo ma o no pang te lo en chin tu te chunga po khanin lom thu ka soya ti chuanin kum upalam be sei lo dewin ka be sei ai hian kum upalam ti mai teng tong moi lo ni lo se kan nu te rol te pon yang chen kha chutin kan ro kan ni ai u deuh te mo nu valai deuh te pon yang karinai nan tuipuya ma se ka hrathiam topan tuipui na chan hi chan chu anulat tleirol that lai ten skin care kha a om hi ka ring lo tlukani awang ron hian ka hrilu tuka makeup chu om lo theilowa makeup te chu lar zo ka skin care lai chuan skin care chu mani lo ka ron lara anulat tlang tleirol that lai te mi papon tlangwal that lai ten skin care kha a om don lo lut tuk hian ka hriamo tun hu an ron tui thar te an ron lu chil an tui te hi ka lo lom pui topa anuam don lut tuk hian ka hria a chan chu an hun lai khan om lo ma se vun hi chu enkol the hi lo ni ema ti mai te ang har satna entinan skin cancer te vun dat na har satak enkol har satak kan nei te ni lo chuan mai duk te po hi a enkol hi chuan a enkol a hi chuanin ma ai chuan enkol lo ai thlo chuan a re lo pon azia china ni chu wang khatiang te kha lo nia vun hi enkol lo nuam lu tu kan nu ho te ti top me ang nu ho te le nu valai deuh te tin otle ma rol u deuh te an lo tui chil hi a om ka ti lu tu ka chan chu anwa me ma anom na kha an po ma bi ka ni chu mon ni kha chuanin an tui ma bi pok ta tin problem sin lo ni ta tlerol lampang hian in tun hen an ron tui chho mek pok hian ka hria chu ti ro chu a lak lo ho kan tinge khami tlerol le nu valai inkar khami age gap khami age group o khami a inkar ho khanin kan la tui phawak loin ka hria thungana chu ti ro chu tlerol hei nulat langwal tlerol atrain nulat langwal kan lo ni chowa inge tlerol mai bolte alo rea vunte lo dal chowa skin care khama mo lo ngoi khan kanin hria ke ni te po kan ni thawa kan college ka lai te phe chona bikin mai bol po kan nei vak lawa skin care ma mo em min kan shelo skin chu ti ro chon sunscreen hi ka ngai poi mo bel chin ni wang hen ke chon sunscreen ka mang reng thawa chen te pe chon mang ngai lo ta thlan mai mom deu chi khanin compactent mang me mai mom ti re tur khan mo khatiang te khan mang me ta ka ti na chan chu ka she thiam ka ron ti na chan chu vun kha a che thei lo tu ra han kan ngai he kan vun kha kan tlerol mai bol te lo re kan vun cha lo chuak chowa vun te lo lang alo nal chowa kha ni reng tu khanin kan lo be se ya ma se lo ni chuang mi lo ke ma nge point ke experience a adult acne te po kha kan nei chho ve le a te mai bol nei ngai me to lo kha mo kan nei chho ve le kha tiang khanin vun enkol that lo chuan thil kha om ve le thei lu tuk thawa chu chu kan sei lang ve du shim shima vun enkol hi lo poi mo lu tu kha lo chang khai lu tu ka eng no pang le lu tu kai chuanin soi to kang khanin video me salama te po angai lu tuk ka ti lo ma se no pang tlerol teenager chang te chuanin a basic te chuanin start to se poi lo to ani tin an pum ro enin kum som po lian de wan ni thei to he chang oi lian pui an ni thei to an pum ro en khanin an kum kha lo no pang ma se an pum ro an taksa lo in develop ma kha chuanin amana poi ka ti chuang lo khatiang zel khanin skin care shim mi chu kum riat kum saria po moisturizer le sunscreen ringot te chu engma poina om to lawa face wash te nen mo khatiang khadin enge man skin care hi lo start ma hi poi mi alawa in thla da lawin thil ha thla le thil har sa ni chuang lawa te ro nu le pa ten min le sak the mo kan man tur kan nei thei chung kha chuanin
มันเวจางจังตัวนี้กันที่เทลป่าดูพวกนี้ที่ส่วนนี้เฮ้ยสวยตาหลังคานี้ตัวน่าส่วนนี้ Instagram มาเต้ YouTube มาเต้ channel กันเสียมา account เต้กันเสียมากัน post reels เต้ video เต้กัน post เวเรื่องอ่ะตินโซนนั่นเต้พอเราลุ้นตั้มเตลเต้ละกันที่ไงตัวน่าเพจส่วนนี้ WhatsApp ก็ติงไงเราวันนี้ก็ดูเราชีนะมาส่วนนี้ WhatsApp number YouTube number WhatsApp number ดังเต้ค่ะอาสาทักก็ที่ expert พวกกันนี่แล้วที่ไม่เตียง skincare ที่เราส่วน skincare แล้วมาที่ส่วนเรื่องส่วน expert ส่วนกันแล้ว skincare expert ที่ส่วนเรื่องที่ไม่ละprofessional เลยนะคัน expert แค่กันนี่ส่วนเราแต่ board certified กันนี่แล้ววะnumber ที่ด่าส่วนน่ะมีเราจะรู้หันที่ข้าก็งั้มเราชิมก็ดูเราบอกตาตัวน่าเพื่อนกันแล้วดูส่วนเราก็ number รันด่าส่วนชั้นจู products จะเทียมเราเด็ดสารตัวเราตานสวกเสียมันยันนี่นะตากาส่วนตัวนั้นยัน WhatsApp group ไปรอให้ส่วนนี้เองพอเลี้ยงตาตีเต้skin care ลำพังนี่ให้ส่วนนี้เลี้ยงเวกตาสวยตีปากขันเลี้ยงเวกตาส่วนนั้นเตปไอ้ส่วนเจ้าเราไทยเราตาเลี้ยงตาอาชนะ private ตาให้เงี้ยตาก็อินโซฮีก็เราจามเฮ้ยกี่มาให้ก็เราอินสิทธิ์ชีนั่นนี่ชั่วโมงที่ไม่ยังอาสาทักกันที่มาเสสวยเลยสวยนู่number เตหันดาชัวตากาชัวนี่จังมา subscriber เตตามพอให้หันโซนหันอินโซเจ้าเตค่ะดูตุกะข้าศึกที่อันเป็กส่วนมิโลโซพอคือมาหาสนะไอ้เงี้ยพูดที่นักการเมืองแล้วว่าฉันจูว่าจะไปเที่ยนฉันจูเที่ยdirect ก็หันอินเบียไม่ที่หาสนะไล่ที่เลี้ยเชียร์เราไล่ที่หันอินโซไม่ที่เขาอุลซัมเวียที่เราสุดที่เราจน message ตัวนี้ก็ reply รังเราชินที่กันเชียมีเราเชื่อเทียมตัวนี้ฉันจูเฮ้ก็ว่าจะพี่อินพุงอะไรเฮียน message จัดสวงฮีเวรังไม่มีปฏิญญาละจัดสวงฮีเวรังอาจารย์ส่วนนี้ขัดยังกับช่างโจมันเราเวชินเท่านี้ส่วนน่าจะกันเราตกแต่งกันเราชอบเวลชินพวกนี้ส่วน WhatsApp เจ้าหินนี่แล้ววะ WhatsApp เจ้าหินนี่แล้ววะ Instagram ละมาเฮียนินอากูเวจุนพวกโซนนะฮีเฮตียงแต่กันนี่เวรังวางเฮียนินอาโซนเราโซตุเตฮีกันติเลียงอินโดเทเวงไงmessage รันดาอุdelete เลยแต่พอกับมุนว่าละก็อินถ้าช่วงชินเขาไปหน่วมเราก็จะเชื่อมก็จะเทลุตัวก็reply ว่า reply โดนเฮียนก็หลักหล่อเวต่อปะอันเรา delete ต่อเพจจนให้ surprise เฮียน message กับห้องชินก็สิให้เวทเทลุตัวกันนี่จูเรา delete เลยได้เสียสิเฮียนว่าหน่วมเราก็จะเทลุตัวก็เชื่อมก็จะก็ช่างฮาร์นี่เป็นเราด่าเวชามุละตินก็ช่างฮาร์ตัวฟิวนี่จนรัน message นั่นแหละสักกุละก็เตียงแต่ขานินอินทัชชุนนั่นตัวเขาผมเลยว่าฉันจูอันนี้เวกะ WhatsApp มาเต Instagram มาเต message นุ่งค่ะอามาสารุนตัวชินเสียอามาสาค่ะสุขทัศน์แล้วที่เราอมองเรามาสุขทัศน์แล้วนุ่งค่ะอาลุทาราเปียงค่ะที่จอกเตียงนุ่งไอ้มาชวนอาลุทาราเปียงค่ะอามาสลามารุนตัวชินเสียส่วนอามาสลามเตะหมุดไม่ไปเตะข้าลงเวชินชิมบอกว่าเทียนะส่วนreply หาตัวไม่ที่ข้าชวนนินมิโลช่างเวทตัวเงี้ยแต่ข้ารันทีเวตัวละรันทีเวเชดูละอินทัชชุนนั่นตัวเราเราจู่ๆกัน request บอกดูจ้าว่าเฮ้ message delete ตบไอชวนห้องตัวตันพออันวางเวเดียวอันนี้ที่ชวนนินตบลำที่ไหนโดนตัวละเฮ้กันสวยแต่วิวไม่กันดินนั่นก็สวยทุยตบน่าชวนลมทุสวยนะมีเสพมาสับเปล่าส่วนนี้ประเทศเนี่ยน่าลมทุกข์เสียส่วนกระชุ่งเตบุลาลมทุกข์เสียบอกว่าส่วนกับ subscriber เตกับ member เตเลยกับ viewers เตกับ channel เราเองชินตัวเตจงส่งลมทุกข์เสียส่วนกับ discount code มีลมมันสักชินตัวเตจงทิ้งลุงตะกินลมทุกข์เสียนนเละดูบอกว่าลมทุกข์เสียหมดเมื่ออย่างที่ส่วนนี้ตบขานั้นที่มีเลยตุนท้าจู่WhatsApp group ละมาเตปกเสียก็ anniversary ท้าเทียนนี้วาง YouTube ไปเห็นวิดีโอตั้มเทียงเปิดอัปโหลดกระดูฟังเฮียนวิดีโอเช่นกันที่เป็นจุด subtitle เตปกระดาษเราเขาบอกทุนนั้นมีไปกระดาษโดนหรือว่าทวีบ็อกเสียด่าหุ่นซุงฮีอะไรเวลุตัวก็กระดาษโดนหรือว่าด่าเราจะเตปกันเนี่ยก็ตอนเนี่ยไงการเลี้ยเตปเทียงวิดีโอก็ตอนโพสการเลี้ยเตปก็ตอนโพสโซเชียลโดนนั้นฉันสุ anniversary ท้าข้าแล้วนิดละตาอาจจะมาก็ส่วนนี้ตั้มเทียงไปตอนโพสกระตุ้มโดนนะ
mà sẽ anh tiếng á zing anh nghe cái in nghe anh tiếng á zing in nghe cái post sang chú cái soi thấy bị lo chân chú hun hi du về lúc tụi cái YouTube channel xem thì một video shoot thì chú hoàng xuân thì giống như hai về thôi à thì top cho cái đoạn xuống à thì cho nên Instagram lama hian giveaway thì cái tụi mà soi ta ang khanin YouTube lampang tun tha chu cái concentrate vàng lệ video tam thiam ber upload du wang hian in giveaway hi ka boy pui man lo tu ka real raw point ka da man lo chuan chuan thla lama giveaway kan ti thei tu rangai la Instagram ma khan Mesadot skincare te kha lo follow la rules satam don lo rules satam lo china ka giveaway se ma hi chuan in simple theyang per ti hi ka du china chuwang chuan in aron simple le don veo chuwang chuan lo follow tu la o min la follow lo ka chuan lo follow vat ula chuan giveaway ti vele in siat nal theina turin ti chuan in khati zong kha karon soi thei ni se ka channel kum thum tlin da ka subscriber te pon min lom pui ve nge ka ringa tin min subscribe pa wanga hetiang din mun thleng thei hetiang mel mu thei hi kani ti ka in share in chunga lom thu kha kan soi le tak me bokani ti chuan in ka channel te milo subscribe sak zel ka video te milo like milo share sak zel tuin kan som bok chewa tin like le share lama chan in la thar le sam mangu ti ha kan som du bok cheu ni video le pe ka kan hule cheu don ya